Zoram mipui duh takte chibai ka bu ka che u kan hriat theuh angin Covid 19 hripui chuan khawvel runin nikum kum tir lam atang khan vawiini thleng mai hian harsatna tam tak khawvel ram hrang hrangah a thlen a, khawvel kiltin mai hi a chawk buai a, keini Mizoram pawh kan bang bik lo a nih hi. Kum sang ni 20 chu kum hriat reng chak awm lo takah a chantir a, Mizoramin Covid 19 positive case kan neih hmasak ber atang pawhin Kum khat a lo liam ta reng mai a, keini pawhin kan beisei loh leh thleng lo se kan tih Covid 19 vanga nunna hlu tak chan mi 11 lai mai kan nei ta hial a ni. He hripui avanga nuna chan ta chhungte leh harsatna tawk tawh zawng zawng te thinlung leh tih tak zetin ka tawrhpui cheu a, kan tawngtai sak reng thin cheu a ni. A hmasain tuna India ram kan dinhmun tlangpui hian thlir lawk ila, Covid 19 kai tawh zat hi India ram an tam hle mai a, nuai 23, 383 lai an tling tawh a, thi pawh hi nuai khat leh 60 leh 3 leh 4 leh 43 lai an ni. Tin, dam tawh hi nuai 15 2 3 96 an tling tawh a ni. Tin, India hmarchhak state kan thenawmah hian Tiang hi kan dinhmun a ni. Thi awm tawh zawng zawng hi 2 leh 313 niin Assam-ah an thi tam ber a, 1 leh 107 an thi tawh a, Tripura-ah 329, Manipur-ah 374, Nagaland-ah 91, Arunachal-ah 56, Meghalaya-ah 150 niin Mizoram chu thi tlem ber niin 11 nunna hlu tak kan chan a. Tin, Sikkim-ah hian State te reuh te ni mahsela 135 laiin nunna an chan tawh a ni. Tin, Mizorama vei kan neih tawh zat hi 2 4 leh 4 leh 84 niin dam tawh hi 4 leh 4 leh 36 a ni a. Dam tawh percent Mizoramah 98.92% an ni. India ram pawh ni kum kum tawp lam atang khan kan dinhmun a zia awm viau e kan han ti tak na a, amaherawh chu tun March thla tir lam atang khan rin phak bakah hri kai thar kan tam kan pung ta hle mai a, tun hnaiah phei chuanin kan dinhmun a chhe sawt ta hle a ni. Nimin kha thlaruk chhunga ni khat thil thua hri kai thar tam ber tum niin darkar 24 chhungin mi 800 leh 1,000 leh 466 lai hri kai thar an awm a, mitthi pawh nitin 450 chuang an ni chho leh ta reng mai a ni. Tin, he second wave rawn thlentirtu Covid 19 variant thar kan tih hi mithiamte chuan a hma Covid 19 hri leng ai khan 70%, 70%, in inkaichhawn a awlsam zawk niin an rawn sawi nghe nghe a. Chu mai bakah he hri hi thalai ten an kai nasa hle mai a. Tin, India ram state tam zawk te chu he hri avang hian an buai hle tawh mai a ni. Madhya Pradesh a district thar pali ah lockdown an puang mek a. Tin, Maharashtra khawpui thenkhatah pawh zan curfew te an puang tawh nghe nghe a ni. Pune phei chuan ni sarih chhung sakhaw biakna hmun te an khar leh ta hial a ni. Pathian khawngaihna a zarah he hri thar hian Mizoram a la rawn thleng rih lo niin a lang a, mahse tun hnaia positive kan hmuh chhuah sample 200 lai phai lamah laboratory ah lianah te endik tura thawn leh mek a nih avangin kan dinhmun dik tak hi a la hriat theih loh mai a ni. Chutih rualin nitin deuh thaw phai lam atanga lo haw Covid 19 positive hmuh chhuah thar kan nei leh tawh a, eng chiah hi nge kan dinhmun hriat tak tak theih a la ni rih lo va, mithiamte thla a la muang thei ngang lo a ni. He hri thar zia rang dik tak hi mithiamte pawhin an la hriat kim theih loh avangin Mizoram chhunga chengte pawh a hma ai kan fimkhur hle a ngai a ni tih hi ka sawi duh a ni. Lo thleng lo tura theih tawp chhuah a tul rualin he second wave hi hmachhawn tura kan thei ang chinah kan lo inbuatsaih a ngai tih hi kan mithiamte ngaihdan a ni. State dangte pawhin an lo inthlah dul tawhna te sutin a hma angin khauh leh zual zawka an kal mek lai hian keini pawhin awmhmuna kan tih ve theih Covid appropriate behaviour, mask vuah that te, kut silfai te, tin social distancing bakah sorkarin inkaihhruaina dan a siam Standing Operating Procedure, SOP, te a hma aia nasa leh uluk zuala vawiin hian kan zawm thar a tul a ni tih hi kan hriat theuh a pawimawh a ni. Kan hun tawng a zirin SOP te pawh a tul chuan siam that leh te pawh a ngai hial mai thei a ni. Covid 19 vanga inkharkhip leh inkhuahkhirh khauh taka kan kalpui chhunga kan tawrhna leh hrehawmna te hre rengin mitin mai kan chep a, ei leh bar thlengin harsatna kan tawk thin a nih kha. Khatiang hun kan tawn tawh loh nan mi zawng zawngin mahni theihna zawnah theuh nasa leh zualin tan la thar leh turin ka ngen duh cheu a, lockdown boruak rit leh rip tak mai tawng lo tur chuan tuna kan boruak aia chhe leh zual thleng lo turin mi zawng zawngin tan la ila, hei hi thil pawimawh tak a ni tih ka sawi nawn leh duh a ni. A tul tawpah lo chuan Mizoram pawna zin chhuak rih lo turin kan chah duh ngawih ngawih cheu a ni. Loh theih lova zin chhuak te pawh fimkhur taka khawsa tur leh in lo kir dawna Covid 19 negative test result in nei a nih pawhin sample test hnuah hri kai leh theih a ni tih hi hre rengin rawn fimkhur hle turin ka inchah duh a ni. Chhiatni thatni ah pawh SOP ngai pawimawhin a theih hram chuan loh theih loh thilah chauh kal ila, pawn lama intihhlimna leh mipui punkhawmna ang thil pawh huaihawt lo tur leh ngaihven rih lo turin kan inchah thar nawn leh duh bawk a ni. Tin, Pawl sawm zirlai board exam hmachhawn mek te tha taka exam turin duhsakna ka hlan cheu a, kum dang angin zirna hun tha pawh in nei hlei thei lo tih hi ka hria a, pawi ka ti tak zet a. Exam tura in inbuatsaihna leh exam centre in kalna ah te fimkhur turin School Education Department SOP siam te kha uluk taka zawm turin ka chah ngawih ngawih cheu a ni. Zirlai sikul kal tan leh mek te pawh fimkhur turin ka chah nawn leh duh cheu a. In in chhuahsan dawn atanga an lo haw thlengin uluk taka nu leh pa pawhin lo vil turin nu leh pa a bik ten ka chah duh cheu a. Hostel leh sikula zirtirtute leh hotute pawh tha thlah lova theihtawp chu a fimkhur chhunzawm turin ka ngen takzet cheu a ni. Tin, Covid 19 hridanna pawh January thla tawp atang khan Mizoramah pek chhuah a ni a, hridanna lak lak hi mimal duh thlanna ni mahsela mi zawng zawngin kan him a, kan dam tlan nan kan lak vek hi a pawimawh em em a ni. Mithiamten uluk taka an zirchian hnuah him tawk a ni tih an pawm a, keini pawhina hei hi kan pawm ve hi a tul takzet a ni. Vaccine lak hian Khawsik, luhai leh symptom eng emaw mi thenkhatah chuan a awm tir thei a, hei hi chu a tur ve reng a ni tih hria ila, ngaihthah, ngaihthat loh phah nan hianin i hmang lo hram hram ang u. Mizoram hian Ministry of Health and Family Welfare, Delhi atangin Covid sil hi state sorkar hman turin nuaikhat leh singhnih leh sangthum leh zasarih 30 dose kan dawng dose kan dawng tawh a, Covid 19 vaccine kan dawn hnuhnun ber chu March ni thum kha niin dose singha leh sangriat leh zali leh 40 dawn a ni. Second dose tur hi dah that tur tih a nih angin March thla chhung first dose kan pek theih tur te chhutin district zawng zawngah sem darh a ni a. Hemi hmang hian kum 60 chung lam te leh kum 45 atanga 54 inkar comorbidities an tih te hi dose 19,297 pek a ni tawh nghe nghe a ni. Vaccine mamawhna hi Ministry of Health and Family Welfare, Delhi lamah pawh vawi eng emaw zat thlen tawh a nih laiin min pek belh hmain March ni 23 a Review of Covid 19 Vaccination Drive Union Health Minister kaihhruaina ah meeting chuan Covid vaccine second dose tur hi dah tha lovin eligible beneficiary te vaccine pek char char tura tih a thurawn min rawn pe a. Chumi thu ang chuan April ni khat atang hian second dose tura dah that te hmangin kum 45 chung lam te hi vaccine pek tan a ni dawn ta a ni. Vaccine kan dawn kim vek theih nan theih tawp kan chhuah a ni tih hi Zoram mipui te hriatah kan sawi lang duh a ni. Vaccine a awm tak avanga kan inthlah dah erawh chu thiang hauh lo tih hi ka sawi nawn leh duh a, mipui nawlpuiin vaccine kan dawn kim hun tur a la hriat loh a ni. Chutih rualin khawvel leh India ram bakah Mizoram ngeiah pawh hri kai thar kan pung nasa hle mai a. Zan khat thil thu a boruak danglam thut thei kan ni tih hi kan hriat reng a pawimawh a, kan in sawi theih lam hei hi a ni lo a ni. Mipuite thlabar leh chiai si lovin a hma a kan sawi tawh ang khan khawvelin Covid 19 laka kan inven atana pawm kan hman mek kut silfai te, mask vuah that te, tin midang nena inhlat a awm social distancing te hi uluk taka kan kalpui reng hi a la pawimawh em em a ni. Tin, kut thingah han inchibai phei hi chu bansan rih hi a la tul ka ti hle mai a, mimal tinin mawhphurhna kan la nei theuh a ni tih hi i hre thar leh ang u. Keimahni chuan kan hlau lo a nih pawhin kan chheh vel a, kan chenpui kum upa te, natna benvawn nei te, naupang te hre reng chungin leh midang te himna tur ngaihtuahin fimkhur takin i awm chhunzawm zel ang u. Ram chhung mipui zawng zawng te mahni hrisel a ngai pawimawh a, sawrkar hmalakna thlawp theuh turin kan insawmin kan inngen nawn leh duh a, kan hmalakna ah ngaihtuahna kimchang tak neih hi a harsa em em thin a, thahnem ngaih luatah inrilru kan hliam a kan tihnat te pawh a awm ang tih ka ring a ni. Chutiang a lo awm a nih chuan kan thil tih fuh tawk lovah in mi ngaihdamna leh inhriatthiamna ka dil nawn leh duh a, theihtawp chhuah a ṭan hopuiah vawiin hian ka sawm nawn leh duh cheu a ni. Covid 19 dona kawnga a tir aṭanga tha thlah hauh lova sawrkar min fin chhuah a, min ṭawiawmtu te, kohhran ho te, tlawmngai pawl hrang hrang leh local task force te chungah thinlung takin lawmthu sawi chungin kan puan ven sawi chhin a ngai a ni tih hi i hre nawn leh ila, tlawmngaihna nen kan hnam leh ram kan him theih nan ṭan lo la tlang leh turin vawiin hian kan ngen duh cheu a ni. A bik takin Covid 19 dona a kan tha ti chaktu a ral hma tawnga a chhun zan zawma duty thin task force te chungah lawmthu ka sawi nawn leh duh a, kan hma lam hun a la hriat loh avang hian eng boruak pawh hmachhawn thei tura inbuatsaih a, ṭan la thar leh turin kan inngen tak meuh a ni. In kutah kan himna damna hi thui tak a awm a ni tih hi ka sawi duh a ni. A tawp berah chuan Covid 19 dona kawnga sulsutu zawng zawng a te ber atanga lian ber thlengin i tawngtai sak nawn fo vela kan tawngtaina chhang thintu Pathian chungah lawmthu i sawi mawlh mawlh bawk ang u. Hei leh chen a kut chak taka min hruai a, a mite tawngtaina ngaithlatu leh min hualhimtu leh kan Pathian engkim ti thei hnenah hian khawngaihna leh a kaihhruaina i dil chhunzawm zel ang u. Good Friday leh Easter Sunday hlim taka inhman ka duhsak cheu a, vawiin hian duhsakna ka hlan vek cheu a ni. Ka lawm e.